inu in min ko hmu chi a lungai su kanu pui pali na tur ini to a kaduat via wang che chip ruakan ati chuan eng a ti in sheni chu ading zoka thute bu hi min nei phot chuan Nike pheikhawk Chanel bag le Mercedes Carnal deuh ka le ang che ma se Virgin ngei ka du a fapa hlir panga nei ka du bok chip ruakan alo ti le zwa sheni chuan alo en top to inu po khan belpa ilenei ngai lo thua soi sen ati chuan do ta soi mai ani chu diktak chuan karai me ka sin athil soi wang chuan chipra ka chuan athingpui in lai chu alo phu thota a hmaya chuan ala per thot zui irai amo tungia pa ati zui ngal so ti in asir lam chu akok ta ringota rin ain avakok mel chele si a ako na chu a her kwale taringot vanei thak takin tlangwal upalam smart deuh melpo chewak lo hi avakok fu ta hlo maya in ko chu alo du vak bik lo nge alo thle ngala yoi lo em ni lo enro ti in avapan pheya uncle kalo ho lok mai che ti in ava fop mia secretary ki machuan lo mu fu in le lam alo hoi ve vat boka chip ruwa kalung oi lo lutuk po phun bulbul chungin a ho zui nak kalom lutuk ko uncle mi fel top ti in sheni chu kalmaya tuma mi pa chuan alo phaltlat lo blind date nei tura local ve tho ni in me chelamin an lo thul san alo ni luyan shia kani tuna tang chuan ipasal kani toang alo ti bur mai ulsam taka nupui apu in amubik chu secretary ki machuan alo othlia chumini chuan in hual ngal turin engkim anlo ba seilok diam to alo ni a chopchil dewin chulai hmuna chuan an vakal mipui te chuan anlo thlir thapa hei hi kanupui hual ani hi ti in yan shia chuan a hmel sha tira secretary ki machuan zungbun chu alo phor zung sheni du vak lo chung chu yan shia chuan abun lui tir ta a aku zung la ya ni in chu chia chu alo tilang chhuak lui shama amoi lem lo kop mai lem chang tur ang mai maya imbe fel an ni a duai in an thling thui shet arukin yan shia chanchin chu internet lama chuan avazonga alo tam ngang mai lu group ro chun tu tur vice president tlangwal upalam me chengai saklo zet mai ti velani ehe naruto ang chiani kain rol lo na tur to pa kain rol ani hi ati bui lai chuan engi le achian ten local hetiang meichia thingtlang mi ti sha deuh hi engtin nge yan shi hian adu thei sok le anin me thlot lo an lo ti vela engtin nge vok nen te chuan kanin me te lu lang le tina lo chang peka enga vokitia lo anti vele chuan yan shi hemi te hian vok anti chenia ati le zai engi chuan lo ben atuma a lo ben khal er tu tenge in ni chu ka kher ve vak lo thingtlang mi le kha thiam lo min ti kha nung chang moi po ka she ve lem lowa khatiang kha in chan chu ani mai min ti boi lo ula in van nei ani to mai alo ti du leka yan shi an thilom zia lo zo chiana tum chuan asa zu a tak mai alo vai fu sak pal hlo mai poi takani na ti bok si sheni in thiam lo ero chu atlang che ngal nal engi te bula chuan kanupui hual hi athin chhevi reuh lutuka in mu le huna chuan lo hnai vak to su ti na shil api chuan in hual rungot po chu alo la du to khau lova inin nei ma chuan ka in zai don lo alo ti le tla to api nun na chu akuta a si secretary ne na chuan million som thum man hu thil pek shani te na khan wada ang che ati tange nge a shani tlan che hota po khan ina va thlen chuan anu shon le apa le an fabik lim taka lo ni holder dar chu awa mu a nu shon swal nei hi chu pashon kan nei hi ani ve nga rungot atiril ru neu newa chu chung kwa chuan lengve hlol lovin a in shia arum lam chu panatum khal maya ma se apa chuan lo avin
iwalak tlak lo ve ti in alo beng ngal ringota enge ka ti swala min ben ringot shenin ati chuan inu in harsa takin pasal thatak tur azon hmu sak chi a omzi omlova I chhuwa ani lom ni ti in apa in alo shok let le khur khur ngun taka min zon sakmo shenin ati chuan ti reng mai nuthangin alo ti vata shenin alo beng ve sok shenmo iwazak lo ve a kanu te kut I thla ka lo chudi chuan alo ti ve dek deka ani po chu sheni chuan alo beng ve le pop apa thinjim chuan lo ben le tatuma kapa min ben le chuan a let le lam chu an tuar ve zelang alo ti hmia a beng ngam mik ta lo ivrap thak ve a nu le pa zana chang poi shelo an ngai twa te ring chenin chudi ina ti chuan hei hi ngai twa na tak tak ani emni ti in chhip ruwa ka thusoi zong zong alo record te chu a play khum ta hmia a chuti lain secretary ki mali a thui shrai te an lo thleng tlereu le poisa tam tak an lo kenga lu chung kwa atanga local an ni thu le an fanu chu nei an du thu te alo soi pu he te nu pa chu an lo meng pong zor zor maya an be sei phak lo lutuk thil ani tlat kan CEO chu nithum hnuwa alo lengang chungkwa inlo inron khom man tuang chumo ti in secretary chuan azota ngai twa boy po ngai lem lo kan fel sa vek nuthangi chuan alo ti nga zung zung a fanu judi zok chu emo an lo be sei ati chulo ni in phur thak le ngal vek to judi la chuan thlamasa khan lu grupa chuan fakna video siamin ka kala voi khat kanin hmuna min du ngal hi coloring me alo sin alo la tilet ve zuya shene nui alo za to kher mai enge nui vela min thi kem ni judi in alo ti chuan ni e in nau pan lai chang to in judi hi chu a fil zo ka ni char char thin mi ho satak anei don ta khi apa chuan alo ti ve bok ani te chu a thin che emalom tuman nupuya tan po an du lawang a leng tar don ani hi nuthangi chuan alo ti hloi hloi boka nia ke chu min ngai to du su judi ni thum hnuwa chuan mi hausanu ini to don ani mo chung le khat chen ral tha te po an phur to viawang sheni chuan ni vuruvurin alo tia pu he po chuan ni e shilvat vat an ngai ani alo ti ve boka engthil tak chu lo thleng zelang mo ni thum hnuwa chuan secretary chuan boss linika alo ho to don si a in nei chu in ti don talawem ni alo ti sur sura a huna alo kal lova in nei arem to lowang sheni te ina kan kal angai to hi ti in yan shi chuan alo chang muk pu he te in lampo boruak alo nuam to hlia judi la chu avar nga tin alo in chei zar to bok an chung te chen khat po an lo thleng to judi lo in soi thei kwal vel le ngei om dewa alo mer tel ve kher zel chu sheni po chuan angai thei ta bik lova a hwat tur tok te hian alo chang le keu thin anin hnia le ri a lamtang nei ve lem lo ma se lamtang nei ve ngai lem lo ma se azam ngai bik lo tlat hei te hi a chel ret cha lai te alo hampor khum vel mai mai du lek chawani apa puila hian a chan ngam der box si lova a hau pe ber a chuan ala tang zui anin kota chuan yan shi te po chu an lo thleng phei ve ta a buaina a siam hlawin pu he chuan a fanu shani chu in chung lam ro ma chuan a khung bo tir ta mak pangpar moi takengin yan shi po chu alo luta judi chuan alo nui vel a hoi vol vola shani a mu si lo khonge ka nu pui tur chu ati ta cher cher mai judi chu an lo ko mu a hei hi ani lo ati le ta an hoi phok hlum hle kan kal swalami ati la in mani a ka kalna chu ani nge lom secretary khan alo ti bok si Mr. Lu tunge inupui tur ming chu pohi an alo ti chuan shenmo I alo ti tamaya I chiang mo ati chuan chiange alo ti le chu vele nuthangi chuan chutiang ming kan chungkwa an omlo shim shim I secretary pu in ming engma alo kal lai khan a soi si lova
hei kan fanu nei chu ni hi emaw kan lo ti pala ni chu alo ti zung zunga ni e in thil lo ken la kha kan lo hmang then to le nga la sin pu he chuan alo ti ve vata a poilo kan hre sual ani chu ti in yan shi te chuan ho san le mai an tum secretary chuan pawna chuan ngai dam a dil na samaya kota an la din reng lai chuan sheni location chuan han chuya chu ina ngei chuan ani tlat box si an valut thale ta bodyguard paliam pui pui an hruai si a sheni zon kwal an tum po chuan an lo dangam to lo baka tlereu le sumte kha an lo la to box si a sheni room an va hon chuan uncle ilo kalilo ti in alo nui ve tho a enge thilom zia hi ti in akut an phuar na chu yan shi chuan a phel sak vata pu he chuan a englovania ani hi chu anung chang amoi vak lowa indu kan ring lovani alo ti vel pithangi po chuan ni e judi zo khi ano pan lai chang to a mi felani hi zai po athiam lu tu ka sin alo ti le sal sata ai kon tur kan zong hlei nem kanupui tur alom kan zon jailer rosa nga iangin shani to na hian kalu a haizok tlat mai ti in apom nola ani hi kanupui tur ani hi ti in a chwa pui nal nal engma soi zui ngam to heklo midang zong zong chu an thin rim em ringot an thi kem em shani la chu alo lom ve vak lem lova in nei te chu kalangai to ngai lo shim shim ke aya tha nei tur an tamang alo ti daya ma se yan she chuan mo kor moi tak chu a hak lui tir alo fo zeu ta ka chuan a hnial lui du bik talova ma se zana chuan yan she chu roi chungin room alo luta alo khoi do ni moti in sheni chu alo in khu tha sok sok lausu tlerol hian min hip ve vak lem lowa alo ti deuh khera sheni thina kheizar mai khanglang che chuan local te ti in ama zok chuan alo pota a khoi chhia chu ani ngal der mai zinga sheni har chuan dar som alo ri dei to a zan lama a che dan chu chui kirin poilo a hmel tha tho a tiliam le puat to chideka azuk te thlak lai chuan yan shi naw engi khan alo en kurmaya ama khan alo beng shep to sia tuna anin muleta a phur omwak lo tlat engi chuan he in chhunga ilo loi lu don chuan dan le dun tam tak izom tur omania erung bolte inti faite bathroom thlengin ikuta om vekang alo ti tan ta na ateu lo mai hetai hian chia hlo tam tak in ni sa reng alom keite chu yan shian nu pui ni turin alom kalo loi lu shani chuan alo ti lel vele ngam tlat iti du lo chuan lu chung kwa ten kan pom thei lawang che engin alo ti po in chu te chu in thu thu lom tlat maya ti in kalson atum engi thinrim chuan an hnung lama tangin chhuat no na tura an lak tui chaw tolami chuan alo le hu ta zui maya engtin nge khatiang khan min tong khum ngam zawk ala tivin em zui nang ka pasala naw hi nung chang moi zirtir deuh hlek chui ngai don ani hi ti in asam hnung lama chuan shani chuan va tham sakin a pot dor dora bat tapa chuan anor lut le mia a hu zor vek to khatiang kha chu ma ni tura seng an ti o ala ti zui ka u lo ho huna ichak lo viawang engin alo ti chuan ole kalo nga kang atile maya ka u hian adu tak tak chuang lawang che mangai dang ani dai to lini ania nupuya nei atuma ma se alo ho man lo wangin inin hufu a iwan nei mai mai ani kha tuna chuan alo ho to alom nang chu ilang nal to mayang engi chuan alo ti le khera maktak mai in chu chuan sheni chu atina deuh tlat ma se in thunun vatin he chung kwa a om hi kachak viawi mo itiem ni ti in a chang le sham in thlakin pon lama chuan awa chhuaka kota chuan yan shele meche pakhat lini ningei tur hi anlo in din chilran mai chu awa hmufu
lini chuan hrenin alo en ring ti a hriat ve leh chuan yan hri chu pot hnaiin a fawp ta thut mai leh ngala lo thik sila a duh wang ani engmah sawi lovin hreni chuan a in thiar fihlim san daia enga ti nge min fu ngawta nupui ka nei tawh ka ti kha yan hri an a ti chuan ka pi in a tur wang chau chi ani kha i hmanga i mia lo ti ka hria ka lo haw tlai wang mai mai ani hi chan tha taka awm a lawm chu zawng i lo buai ve na tur a awm lo chhuan lam engmah siam tawh su yan hri chuan a kal san tak dai awangin lini thin rim chu al hlua hlua hi ani ber in chhungah chuan engi chuan a u lo haw chu lo tra khumin inupui kha a tho tlai si a kam hnih khat lekin ka hau ve dek deka tuiah min nim hu vek u naupa mi sual tak ani then dai rawh ulini hi a fel dai zawk ti in a lo nge na chutin in nei na fiam thualak mai mai chi em ni voi khat ma sawi le to su a thina chhe deuh ani maya ala zia ve mayang ti in anupui thlavang chu alo hau tlat bawk si hreni chu vakawlin khawng nge awm a zawta inawa sual si a ka tlan bo dai dawn ti in a lo chhang fiama khatiang te chu chhungkua chuan a thleng thin a lawm enga ma ngai su ti in a lo hlau thawng deuh tak taka na thokin ka chhuak dawn ti in phone chu a dah mak secretary chu khawlin hreni awmna chu a zawn tira a hna thawna hmunah chuan an vakal ve ngal company lian vak lo a lo ni a technical department a technician in a awm a lo ni awm e games a lo khel vel mai mai a hna thawh pui pakhat chuan a kut hawl chu a lo ngai thei lo hle a client pawimawh deuh kan nei a coffee lo pe ang che avati chute chu i hna lawm ka hna chu ka thawk zo tawh a lo ti ol sam et mahse hna i tlai a lawm i hlawh kat i duh zawkem ni a lo ti taka chuan a kal lo ngam talova mahse an client chu yan hria ani tia hrelo nula ho chuan chhelo ti zetin an lo bi thlavel meka hreni lo kal an hmu chuan an lo hu phur deuh nge eheu nang mewin coffee pek i lo tuma mo Mr. Lu so i be sei deuh ti na em ni vain lan tralte i tuma ni lo mo an lo ti vela secretary zu in min tir ani hi pe lo ma na kalain ti a chan lai hin secretary chu lo kal ve a na thok ho chuan Mr. Lu a lo kal thu an lo shil ve le chuan enge nang kha coffee pek te lo tum ve ngota a lo ti le sai to do thei lutuk ti in midang te chuan hreni chu an lo mil shrek shreka nang mana ni kha min tir nang hi min ban phet te hi itumani reng zawk lo mu hrenin a lo ti ta ka chuan min va pu chheve hetai hian engma ti lovini omni leng thak thaka in tinal ve thosia sugar daddy te hi ilo be se zawk te ani lo mu zu in a lo ti le ta ka chuan hreni thin rim chuan a coffee ken lai chuan a hmaya a lo the khum sok mai meiche ho chuan an lo swal ron ta yan hri chuan an CEO chu contract a lo zia puidon chia hi a lo ni a pon lama thawm a lo om tak lai lai a chuan an va chhuak phei ve a rin lo tak mai in an vai chuan an lo thal phunga hreni chuan zui ban chu a lo el sak ngang ngang lai chu an va hmuta manager chuan engthil nge thlenga a lo ti vin thaka secretary zui po hrenin a thla ngal ani hian kan vaiin min soi sakron ani hi ti in a lo hek ngal zet zet yan hri le secretary ki mate ero chu an lo nui khi vur vura enga tinge i boss te i lo sa lo viawim ni sui turin ni yem managerin a ti chuan nei lo ka hwana kel an lo luta ka thlai an lo peta ka lo pet let ve hlak ani kha helai hmuna thopo hi ka pe to lo ve a ka bang wang wange ti in ID po chu chhuata hreni chuan a pai ngal dai yan hria chuan avazia lo ve o tuna chuan tho ho po ka du to bik lo mai engei an ti in hreni chu ava thlek du du ka meiche sof deuh ka ni ve lo a lo ti muk tho ho an du tak si lova chuan secretary zui wang ani awangin manager chuan a beng hrepa a chaw ve khop mai
yan hria chuan lo zuin engwangin nge manager bulah khan kan in hrengai lo itia tin a lo zawta a ho ana viawim ni hreni chuan a lo ti mai si an inkar hi ala serious ve lem si lova pakhatala a serious chho tel tel mai bawk si a kara a phur lui tlat hrenila in ina ka hodu ka ho tho tho wang ti in a lo ti tau bur bura yan hri an a lo mua zeu uncle kanin nei chan chu ipi in zai idu wang ani a lotling takin an zai zo to a kanin then thei to alom ti in ho chu angen li a then love nupa kan ni to engin alom vak lo che ti ka hria a pocket money ka ti tlem sakang a zia deuh mayang ka pi hi dam chiang phot sila idu chuan kanin then don nia ti in anin thlem lung oi thei ta hlawa restaurant a thil ei turin an kal hrenin ei tur chu tuya ti boka hel ol khopin a ei zung zung manhmo chu tuman an chu sak lawang che yan hri an alo ti chuan ei vela alo ti ve thung karila cham lo ani inga tinge min hruai si rila cham ka ring hre thei ti deuhin hreni chu anui vei vur vur a ho sanda yang ti a hlau deuh nge yan hri chuan bing kar ta pe a password chu I birthday ania I du du I lei theyang ti ina hril angai lo na ka nei to lo wangin min khongai ni mo poisa chu ka nga mai alo ti dai kanu puinia ka tho chhuat te chu ita thowalom chutiang zong chuan ngai du su yan hri an alo ti chuan ani le poisa ni lovin na ka du zok sheni chuan alo ti zaya ti chuan lu grupa thok tur chuan anin min le ta nge bank card alak sak du tak lawa chuan yan hri chuan a bazar pui ta topa dor changkang deuh pakhata hian a hruai kapi kan mu trep to a I du du thom hno thlangla I hadon nia bil chu kalo pe ang ti na hril ani chuan ka thlang tak tak don ania o I khan lo ten shani nara chuan yan hri chuan alo pen sak kera an thlang tak tak mai chu thom hnu thleng thar zong zong le bek thar zong zong te chu a thlang zo vek mai a ko deuh hung thei nia Havaya an bil tling khom po million sari vel dai alo ni hem mai chuti lain engi le lini te po an lo te lut ve che a ka u hetai ngei ti a he in van le nem em alo ti lut bor Imo nu ta na ka le sak ti an ni hi a u in alo ti chuan shenmo Ivan zam lo ve a to don te reng nen alo ti le a enge poi ka poisa po ka mang chuang lova shenin alo ti ol sam et mi phakar takini hi mo nu tan chuan lini ba ka du lo engin alo ti lai chuan in sumro shenya thenrim palang ti in lini chuan alo khap dervel ani lom enge inin ngai zong rei to a inin me ber engin ati le chuan ni ka thiam lo vekani apoi khop mai alo ti chho chan ta a an tong kam vela chuan sheni chu ti buai tu mi pasal tur chu sak tu ang ta riau mai yan hri an hun liam to soi chuak ve sek to su alo ti ve thung ani chuan thom hno en turin kan lo kala puisa po ka nei to lo min lei vela engin alo ti zai ma se new model ho chu an lo le zo vek to si mania khan du deuh mai hwal ka ni ya kan le thei don lo ani mo linin alo ti deuh khera lungai su ka u le ve kani hi kan du du kan la don nia engin alo ti chuan lini thluak chu shani chuan alo man chiang hle a miril rutluang yan hria hne na adu ber alo hwal to chu dila tum ti a shekara kha u keman ka pe ve kang cheu ka poisa ka mang chuang lova mundanga ken le mayang ti in until le sa chu a peta veka ma se yan hri chuan alo chu let vat in vaswal ve he chu shanita na ka le ni hi ti in shani chuak ta chu a zui sandaya enga tinge ka thil le sak che kha midang pe ki tum mai enga tan ma ingai lovem ni ti in alung oi vak ta lo o keite chu inu pui der mai kania lini nen inin kar a that kha atok ani mai alom ke chu min ngai to su ti in shani chuan alo nial tlat le ngal yan hria thin rim lutuk
ti ngai na hre si lo chu a kal vuta kar chhungah chuan lutin an tlan san nalnal mak ti deuhin hrenin a thlir ner nunga a junior in a lo khawl hreni hi technician ani kan tih tawh kha computer leh a kaihnawih system han khawih vel hi chu hne sawh rem rem tak a lo ni a a hming lemah lavender invuahin China company tam takin thawhpui an chak em em a ruka an zawn luai luai tunge ani an hriat si lo mithiam in thup tlat a lo ni a ama aya a junior hi a hma the mai thin na thawh na tur ka lo ngai ven sak le dawn che em ni a lo ti chuan lu group a ka thawk tawh dawn a lawm ti in phur deuhin a lo chhanga yan hri te tlan liam tawh pawh kha an lo tlan let leh nula hreni lo ding reng chu a lo pulopa kara a dah lut uncle enga tinge khatia min ti ngota a ti chuan ngoi ro thil engemaw lo ni a in hriat na emaw in thiam lo na pawh i nei na nge a lo ti let thaka nei lem nang ti in a lo chhang zuai reia chutiang taka a lung oi lo hmel chu ala hmungai lo tlata a hlau ve deuh tuna tang chuan ka thil pek chi a piang chu ita ani ti hrereng tuang che midang pe mai mai to su ani lo chuan zana khuma a lo ti chuan hreni chuan du tok te ti in a lo khap vata a lai hle bawk secretary ki mapo in anin hnial na zong zong te chu a lo hre ve vek bawk si a tlangval vargin tan chuan a nuam vak lo riau zana chuan hreni chuan a samsuk chu a lo hru ro del dela yan hria lo haw in iwa lo haw hma ve ti in a lo bia a dar kwarik dai tawh hi min chhawrhlum i tumem ni ti in yan hri chuan a lo fiam let zewa a sam hu te chu dryer hmang chuan a lo chhiam ro sak vel hreni lai deuh chuan ke chu ka mu ta chhuak ka va mu te ang ti in kal dai atuma yan hri chuan lo pot le tin lom thu pawh min la hril me lo ania ti in lo fuah tum hreni pawh chu mak tak mai in a lo in ready le ngal vek tawh mase yan hria phone a lo ri hlau lin hmu turin a kal san le dai si a sual lutuk mai min thlem te te a ti in tun tum chu hreni pawh a lawm vak lo tlat lu group te hi company thang duang tak an ni awangin melma le ertu an nga em em a voi tam tak an computer system hack sakin an thuruk lak bo sak le ti chhiat sak an ni fowa an tal buai thin hle chu thil ti top tur chuan mithiam lavender chu thawhpui an duh hle thina an zong mek a lo ni lini chuan lavender kha i zong mek ti ro kalo ngai ven sak chi a China a hian a ngei ti ka chiang zon hmu chu a har viawang ma se thei top ka lo chhuak puyang che ti in lak mak that nan chuan a lo hril na thok turin lu grupa chuan hreni chu avakala secretary chuan thil chin chang a lo hril fia zung zung an computer hman lai chu hreni chuan tha a ti in a fak hle a an main engine room a an hman lai phei chu a that zia le a chhungah chuan minaran lu an phal lo thu secretary chuan a lo hril vat hreni erawh chu a luh tir ve hlawa technical department ha thei zia le hacker ho chin om zia te chu a lo hril pa mol mol boka lavender chu thawhpui an tum thu le an zon mek thu te pawh a soi tel zeu chulaya an hnathawk tela chuan hreni chu interview pawh nei lova hnathawk tura lak ani top awang chuan an lo ngai sang vak lova melhriat iwa nei tha awm bik ve Mr. Luanen hian in lo in chu e kha viau zawk te hi ani lo maw an lo ti vela kanin hrevak ngai lo tia a chan lai in yan hri chuan a lo en thareng tawh hreni chu office a chuan a ko phei ngal amal chunga lo pawh thut pa in enga nge min hriat lo thu hi i soi ve zia te na zawt o itan veka lawm ka ti lini nen inin kar a chhia zuai pha anga sin inin ngai zong thin ti an hreveka inupui ka nih thu lo soi ve ngotila mi bial pa chhu sak min ti le luai luai mai dawn a sin ti in a lo chhang zai keima ni hi in ngai zong chu kan ni ti in yan hria chuan a lo fop thut linin lo hmu in a tiffin ken lai pawh a thlo pha hial ana uim ni ti in yan hri chuan a hmui chu a dawm wangwanga
hrenni chuan alo se le tawh chu niin ka ti palutuk ti tur ka neia tiin a tlan chhuah san dai mi in kis zeilo ve te lini pawh in hnuh duh a tum leh bik chuang mia lo yan hri i ei duh deuh deuh ka lo ken sak chesin kanu in i tan liao liawa a siam ani hi tiin tiffin chu a lo pe a hma a ka ngai na thin ho kha ka duh tawh vak lova ka lawm viau na in ka ei lo mayang min hre thiam ru tiin a lo hnar mak si kapi pawh damdawi in atangin a chhuak tawh a in zei i duh awanga a hrenni hi nei der mai mai i nih kha then tawh la lini chuan a lo ti ve ngawta yan hri chu kwa in hual ni a ka lo haw lo kha ka in chir tak zeta sin min ngai dam tawh mai la tiin ava tra awh kual vel kha thil awang khan ka dem lo che i duh thlan na alawm hun liam tawh sawi thar tawh su yan hri chuan a lo ti dai si a khatia hrenin a lo fu atang khan yan hri chuan a thin lung du zawng tak le a nak ruh bo chu a hmuta ti a lo in hre dai tawh tlat chuti lain secretary a lo tlan luta an system chu misualin an hack sak le thu a lo sawi tamai an vai mai chuan an phek buai le ta a na thok dang te chuan repair nan ringot pawh tarkar somhni le palital an mamaw tur thu an la sawi zui chutiang em a rei hun an hman chuan lu group chuan billion somvel an hlo hman hialang chu yan si pawh chu amang ang tak zet lini chuan lungai su min puitu tur kan zong nga lange a lo ti vata chutiang har satna na mai lo tak chingfel theitu om chhun chu lavender chawani ti an hre chiang hle yan hri te chuan biak pawh dan tur chu an dap chhun zawm le a hrenni pawh a rilru a lo in sual buai na sakhawp mai yan hri chu a khawngei ve tho si a pui chu a duh mahse ani na chu an man chhuah phah a hlau bawk si tlan chiat san thei ni in a in hre bawk si lova a tawpa chuan main engine room ah chuan ngawi ringin ava luta computer chu ava khawih ngal molmol junior a khan lo texin lucy group in puina an lo ngen thu a lo hril chuti lain office lama yan hri le a secretary te pawh lungai takin an lo indom kun meka lini lokalin lungai su kan ti fel thei em ang kha chaw hi airport ro a lo ti ve seka tunang huna thil kei thei ring reng em ni tiin yan hri chuan a lo shok le ro sia angoi kur to mai dingsheng technology a kalmai an tum lain secretary chuan khola donga system te chu an recover cha thu an lo hril chu mai ba ka hacker te chu hacklet ni in an website pawh ti chat sak vek an ni bawk ani ome chutiang ti thei om chhun chu lavender chaw ani ti an hriat awangin an ngen na chu a lo pumta ani an ring engine room a hrenni lo thu reng chu yan hri te chuan an va hmu a engei tin a lo zawt ta a chan hma in lini a lo kal hlova lavender kha ka biak sak chi a a lo ti fel vek to e ka pui zelang che ka ti kha a lo ti zai ming that chu lini chuan hlo dai ma se hrenni chuan poi a ti lem lova ma se thisen sang ero chu a ti ve deuh ama awangin an hria chhuah lo pha hlo ero alom viau thung lavender chu i hmin thei ti na em ni a tiin hrenni chuan a lo zawt ve nga ta min lowila a lo siam thadon em ni tiin a lo chhang ani le mipa nge hmeichhia tiin a zawt le a chutianga computer thiam em chu mipa ani ringin in la hrelak lo to ve si chuan mipa a lo ti deuh ngei o ani chuan ka idol chu mipa a lo ni hlo ani maw tiin hrenni chu a lo nui vur engei ti ka ti chu yan hri an a lo ti le chuan lini bawk chuan a lo chan khal le siam that ve tumaniang a thiam na in a phadon si lova hre thiam ro a lo ti le to chu kher chu hrenni pawh chuan angai thei ta bik lova han chan le sak mai chu a chak hle ma se a in beng dai le sham Shriya chuan a veng ro deuh kur to boka a hawsan a hlau ani ma na zanjia ei du nang ti in a som le Shriya la chuan a veng ro deuh kur to si a hawsan a hlau anyang zanjia ei du nang ti in a lo soma
chu ve le lini chuan kan ina e tur tam mai lo e zawk la ti in yan shia kuta chuan alo chelvat ni e mislini nen chuan ve dun mai ro u ke chu pon lama e chwa ka du a ti in an kut te chu sheni chuan alo in sui tir vela ke po pon lama e chwa ka du ve tho yan shi an alo ti chal ani chuan kan pathumin e howila ani mai alom lini chuan alo ti le zaya an e ho ta nge yan shia la chuan sheni chu angai sak box si a lini chuan a thik deuh tlat yan shi ka birthday a thleng le chep to sin kumtin thil pek thadeu deuh min pek zia thin kha enge tung kumai khian min pek I tum ti in alo zot kher nakina kan langai to don ya ti in alo chang thave maya ole e takin lavender kha I hmudu tiro kai hmu tir don cheunia lini chuan in ti thei takin alo ti le to shani chuan atui in lai alo hak pha hial yan shi chuan in hmuna hun min siam sak thei chuan kalom viawang thil tha deuh ka pe don chenia alo ti vata poisa le thil dang ka du lo ma se thil pakhat ero min tia mang che nakina ka shil don chenia linin alo ti chuan sheni chu junior ran alo khola wangin chang turin akal sona lingru fanu linin apian chama telve tura asom thu chu alo shil ta chia mai ole asom na chu lo pom sak phot mai ro ti in a changa junior a po chuan makalo tina sa nakin loka an la she chuak don tho thowa chu hun chu man tangkai atum ve ta ama chu lavender ani ti an shedir mai silova lini po khan yan shi chu lavender a hmu tir thei chuan sheni chu chen turangin alo tumril ruve reng chu lo ni in lini pian cham lom hun chu boruak a hot chho viau tura be seyang o bathroom a chuan lini chu alo kal vele a I pasal tan hian tangkai te tum vela abulai omreng du ani te chuan alo ti khera yan shi hian din hmuna en vak lo aniang nangni nen te chuan kan khosak a in thlau te reng nen min nei du thawania ti in shani chuan alo chang let ve saka a nei du tak tak che emoi ti em ni substitute ini kha lavender a hmu huna chuan ka chen tir vat don che chu zong pathian thu thu ni ro se a thu shima yan shia pui tu te chu nang ni lovin na lavender alom chu poni se kangen wang alom free advice ka pe ang che yan shi hi chen ma zok mai ro iza na ni khwa ala sei mai mai chu ti mu len lai kan chen ve photang chu le aman ho thlak lo shani chuan akal santa a yan shia chuan lo aw vatin ivarei ve tunge mi pange me chia ibyak alo ti deuh ngei ele mi pangat le enge mote te kan soi dun te na lo chang vela tunge chu pa chu khoimo ti in a phone chu lo chhuatum angai lo nakina ti in alo phal lo der vela anin chu na lama chuan check alo omle ta anin muah don chia ti in linin alo hmu a ming phok ngang mai hei engin ti a alo ti vak rangle lai zet chuan thovin eitur te chuan eitaringota ani ero chu ati tau ho dai in lama ve thung chuan ampi berbula engi la chuan ka unu pui chu akol lutuk summan na tur ashero pui si I in zai adu awanga ne mai mai ania in chentir le dai ro ti in alo ngen ve mial thunga lungai su ipi hian eng angmi siangi ani ti chu karlova ka shengal vek mayang ti in chia hlo ang chuan a in cheya sheni te lo ho huna engtin nge alo biak don ti a shedu ani anu deuh chuan sheni po chu alo ho ta nge ya kapi kavan hungai lo che ve mi ina om tur chuan I upa deuh to ni hi ti in alo bia a ke zung pui tanga a chhip ler thleng chuan lo en sakin mel tha le piannal ati song tak ani a ha thlak vak lo ka ti ve thei mai ti in alo chang mai a that lo chu ti a sheni akal le mai lai chuan a vel shruk fai man to ze chu chhuata chuan pi I chuan ati tladir ta a ke chhuai mai ngai dam adil ngal char chara oho hei chu amana to don hi in tina lo mo
tiin a kut chu alo en sak zung zunga ka thil ti ke wang hian min hau dawn loem ni pi in alo ti chuan ti palte hi chu a ve thelawm ba ka eu pato si a itan po har savyawang ma se a to hmel si a engin keima min mo pule dei dawn ani hi apoilo nang ai chuan min ngam lo zo kang ka ti ke angin isoi mai dawn nia sheni chuan alo ti zung zunga ami zia chu engin asoi angkha alo ni hau lo ti pi beri chuan a sheta monu fel tak an nei ti sha in a him hle rin ang nge in engi chuan hei hi tu ti tlak nge alo ti ta chia a keima shenin ati chuan iwa hnai sai lo ve atawa sin engtin ngei ti tlak thei ti in alo shok waka engzat man nge kalo choi mayang ha sui lo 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 zo pro million thum man velani hi ipi thei ngwarang engati ato lem lo chu kha bank card chu khoi ka u pek che ni mo nilave hei hi chu ka paisa ve liao liao dosu inre thei thei nen anin hnial chhozel dona sha in pi beri chuan keima ti ke ni kha alo ti ta a nilo kapi lo soi su keima lom adikang sheniba ka nilawang chuta vel dang chu pi beri chuan apai ke le pop kapi hei te chu kan chung ko rawani hi enga tingi pai ke engina ti chuan a benga chuan alo po saka tunu chim om lutuk enge rethei iti reng imonu I tong khum dan ti kha I musit lutuk ngai dam dil ngal ro api chuan alo ti tamaya kapi kadil om lo e mai I tunu po min chan lawania engin ati chuan pi ber ani reng mai ti chu shani chuan a sheve chi ani dil tura ati tlata wangin engi chuan ngai dam chu a ming chuan adil ve satlia tamai boka thilan ei ho lai chuan shani chuan adam lo chung chang vel azota pi beri chuan na deu ang chuan a in soi lui tlat engin a soi kha adik ani ngai chuan adam thathuna anin chen le dai a hlawani yan shian na thok po chu alo hota a engi chuan ka u inupui hian ka pi hi a shai rui niang min hau char char alo ti vata I tong tam le lu tu ka nyang chu alo ti san mai si in vai hian a doi a vek to chew ani hi tu ma kalama po in tang to lo ti in engi chu alung oi lo hle an mut don chuan sheni chuan mutdun adule talova ma se pi beri khan chia hlo lo tirin in tur zu alo pe a api pek ani awang chuan an lo in ve mai alo tui phian le ngala damdoi alo pol tir nge moni an sata pup pup maya a thok chachar char khop mai atu ka chuan company ya anu le pa te khan sheni chu an lo tlo a yan she chu investment ti tura ngen an lo tum chu ni in atam lo million som nga le kania apum mai ka ring an la ti ham zui tam lo a naya khat po in la lawang indule improperty kha shal ula kaman ringot po million som thum a pek cheu kha enzat nge min pek ve in tum sheni chuan alo ti let ve nga ta khate chu I manania I nei ve turani hleinem ba ka mi house in chung khora imo lu to a man sen lo I nei ang chu an lo ti le zai chutia anim belai chu lini khan alo hmurenga sheni om lo hnu chuan alo be chhun zom ve le ngal zat chohnulama chuan Mr. Chenga hmuturin yan she le shani te chu Cheng Group Company building a chuan an vakala an ni chuan investment nei sak turin an lo ngien anin huamna aya tam shet lokna an pek lo chuan yan she chuan alo du tlat lova an company din mun alo chui chiang vek to tlat chuti lain an computer man lai mek chu alo buai tamai system an lo hack saklik chu ni in file poimo tak tak an da si a chenga chu amang ang hle technician te kha chengal ro ti ina au chul maya an ni la chuan ti mai ngai na an she si lo chin felnan chuan ni hni khatal an mamo an rin thu an lo soya sheni chuan kalau siam ve chin do nim ni technician ve tho kania alo ti tangi nge a khongai ve dewani
an lo rem tih hnu chuan a han khawih zaih zaih a awlsam te chuan a siam tha leh thei tamai mak an ti hle a level 1 etek chutianga awlsam taka chingfel thei awm chhun chu lavender chia ani si a ama chu ani ringru pawh an awm ta fur mai lian hriat pawh in a chhuang ru hle tichuan an duh dan chuan inremna thutthlung pawh chu an ziah fel pui ta a chena chuan hreni chu lo au dingin a thiam em awang khan an company ah chuan tuna a hlo aia le sawma sanga chhawr a in huam thu hrilin a lo sawma mahse hreni chuan tha takin a lo hnar ole i duh duh hunah i lo in sawn dawn nia tiin chibai a lo tum le a lian hriat chuan lo chibai khalin rua hmanna siam kawngah lo fim khur tuang che tiin hreni chu a kaia a chhuah pui nal nal a tum deuh bur reng mai a uncle nui vela contract sign zo chia kha tiin hreni chuan a lo fiam zewa engtin nge awlsam taka system hack kha ichin fel thei a lo ti dai a harsa lo e an thiam lo ve hrim hrim ani kha tin a lo chhang zai holama chuan an bazar ho a thiman to deuh million sumnga man chu lian hriat chuan a lei saka a chan pawh chu thi chuan van neina or tu te nu pa a thlen thin ni a an soiwang ani van duai thlak takin lini le a thian nu an lo te lut ve le tlat lini chuan hei hi avan mawi em em ka duh top ka birthday present na chuan hei hi min pe mai la tiin lian hriat chu a lo dil ta a an lei tum tak kha ani awangin lian hriat chuan a pek tir mai a lini chuan a pe dawn ta emoti in a lo in ti thei ru hle hei hi chu ka nupuin a lo thlang tawh tlata i du le adang kha thlang ve mai ro a lo ti tanul sia hrini pawh chuan nuam a ti lo hial zawk ani lini la chuan lem changin a lungnat na a chhuah thu a sawi ve le zaya lian hria buai pui chu a be sei tlat bawk han haider sak ngot pawh chu lian hriat chuan nuam a ti bik sei lova hreni hnenah chuan va haw hmasa mai ta che damdawi inah chuan ka va kal pui mai ang ti in a nge na ole a poilo ti in nui ver verin a lo chhang lini thian nu chuan a bial pa hmu a duh thu a sawi tlat awangin ama chawa han kal tir kha a khawngai ve deuh ani a haw kawngah chuan junior anin khan anin hmu fu nawl anin belai tak mai chu an sir atangin lini thian nu khan an thla a lo lak ruk sak char chara a thi leite chu a lo en sak vel mai mai lek ani reng si a damdawi in lamah chuan lian hriat chuan lini chu awa awm pui a i ngai tawh awm lo kha i chung te ko la an lo awm pui mai ang che ka va haw tawh nge tiin haw mai a tuma la awm ve ri la ka chung te lo thlen hma tal chu khawngai takin keimah chawa damdawi in a awm chu ka thla phang e a lo ti zai home nurse kan ruai mai dawnim ni a tlai tawh si a company ah na thawh tur ka nei lian hriat an a lo ti tlat bawk si a thian nu khan thlalak kha a lo thawn chia lian hriat chu hmuin hmeichhe si hnip tak sum chia duh ani a rin thu te chu lini chuan a sawi leh zat zat a mahse lian hriat chuan chutiang mi ani lo a lo ti ve tlat thunga a haw san dai le ngal mahse a secretary hnenah chuan thlalak chu thawnin mipa chu tunge ani chui chiang tur chuan a hrilh ngala kar tawp lam ni in lini pawh chu a lo dam tha leh tawh hle a a pian cham lawm tumin a lo in cheinal leh zar tawh mai lawmpui tu te pawh an tha hnem hle a an zingah chuan junior a pawh kha a awm ve bawk ani kaltlang hian lavender pawh kha an bia ani kha lini le a thian te chu lavender hmuh chakin an phur tawh hle a engtika nge a lo thlen dawn kum engzat nge tih vel te chu an lo zawt reng mai a lo kal mek a a lo thleng tre pang in rual vel ka ring tiin junior a chuan a lo chhang mai a hreni pawh lini te in lama kaltumin a lo in peih fel vek tawh a lian hria thi lei sak ngei mai kha a awrh tlevar bawk pi beri chuan chelo ti em em hian a lo thlir a lian hriat chu a buai deuh awangin kalmasa mei tura a hrilh thu a pi hnenah chuan a sawi a ani chuan ban bun hring mawi le hlutak mai hi lo pe in a bun tir ngal
Linite in ava thlen chuan gar chuan alo danga somna po kadong ve reng alom tiin shani chuan alo entir chu vele linite kha lo phein som velo ami hwat em lo kalve no mai chuan ati thin rim hle vo in hi ka pian chamani a helaya hian mi re thei ka som tel ve lova local ve chak viau mala itan mun om lo tlat alo ti vela a thian tela chuan heta nangma chawa ilo kal reng renga khonge in pa yan shi a anupui ini lom ni irwal pon alo kal pe lo ani mo lini apek tur athlang buai viau aniang a anlo ti ve sek hlom bok ani vel tak chu a luin phal lo le ka hole mayang a ho tai tai e mai ti in sheni chu a in hervota lok kha chi kha kata turani kha min ruk sak ani lini chuan alo ti le shama ben te alo la tum zui abana chuan lo manin na zetin sheni chuan alo beng let fok lini thinrim chuan agar te chu chelbet turin a shila a chior lai chu a po thlak sak mia mai e heu lin group fanu chule mi thil itin alak sak mia mai ania ivan lo re thei zok em engtin pon min tima ula yan sianu pui chu kani reng tho tunge a chan zok chu kan la shemayang chu shenin alo ti ta ka chuan ni don take yan sia lo thlen huna ala then don tho tho alom chu hun chu lo nga tir ve sham shamang u ti in chunga chuan an lu tir ve ta sham a phone le a card ken lai te po chu chhuata chuan a thlawa junior ran alo call lini chuan zuk charin ibyak pa kha ani mo tu man an chan don chuang lo che ti in a phone chu chhuata chuan avom chha sak daya aban bun lai chu piberin a pe kani ti a sha chuan a thik hle a iwa zam lo ve kapi in amonu a pek turani kha keima ta turasin khoilo laro ti in an chu lui sak le ta dai maya beka chuan an la khung mak zui yan shi po chulai hmuna chuan alo thleng ve ta a lini te chuan an lo be tha hle sheni ero kha chu room danga an kal nan daya yan shi chuan sheni chu a hmu mai lo awangin engi chu a omna azota kan kalwa lova ti in alo chang ka som ve reng si a alo kal du lo aniang lini chuan alo ti le zai to khonge lavender chu alo thleng tuem yan shi an ati chuan alo thleng che pang alo kal meka ti in lini chuan alo chang an ngak lel si a alo kal lo mai te po chu a hlau rum to alo in soi theina sa to mai si a junior chu alo thleng don tu em tina va zot le a ka phone tlang thei to lova a boy dewanga alo kal don lo po ani mai the ani alo la ti zui alo kal lo chuan apoi viawang ati chuan midang te chuan lavender alo kal lo chuan helai hmuna om reng hian om zia anei lo kan buai nen ti in hon an tum ta sup maya ma se chuti lai tak chuan an phone a chuan lavender location chu an dong ta sup maya chulai hotel chhunga ngei chuan a om reng si a mak an ti hle a an phek zon ta kongka pakhat chu an vakika pon lama min kal nan daya ka hong theilo ti in sheni chuan alo chang room chu an han honga sheni ngei mai chu alo thu fil at mai hei himo lavender chu yan sianu pui kha ani lom ni hei hi location omna chu ani ngei bok si a alo thukru zok te hi ani lo mo vazong te u ti in anorita lui maya enga tingi heta nangma chawai om renga yan shi an alo ti chuan min kal nan tlat bok sia lom midang tu ma in zong mu zo chuang lawang voina hian tunge kani chu keima nge hian in vaya sha ta hian ka soidon ani khoimo helai chu a chep e mai ti in lini te chu asu her soka hol lam chu apan zui ngal mi te chuan mission lavender chu ishaim ni khuya nge om voina hian ama mu tumin kan lo kalasin ti in an lo zot ngal supa shiang chumule tunge mani te in hai ngai tia shenin alo chan chuan an phok tlang hle a nangma himo ifiam thu em ni ani chuan mi pani lovin mechia alo ni mo ani le enga tinge
kharuma khan an kal hnan chia zuhna hlir chuan an khata a chan chu maw heng ho hian min hmu em em a min dah bo ani tiin lini le a thian te chu a kawk tawa mai dawt ani kha lavender po ani lo to pang an lo la ti ve tang thawa an oi phal lo ani berang chu kal khom te chuan nang meu tu in nge lo musit ngam chi a an va zak lo ve an lo ti sup supa dawt vek ani kha asoi hetiang mi re thei hi lavender ani thei lo shim shim lini le a thian te chuan an lo la ti tal mai nang ni hian helai hmuna tel ve tur hian min som te te a min lo hnot bo le mai si shenin alo ti le ta ka chuan junior lama chuan an chuan ta a lavender chu khonge he nu hi ani lo ti mi zong zong hi han shil te an lo ti thul ama hi lom ka boss lavender nge chu dingshing technology din chuak tu ani bok tiin sheni ban chu la in alo phartir tawa maya avamak ve ani theilowang tiin ringlo ngam cha to bok si lo hian noilam chu an mel deuh shruk shruk to engi po in nuam lo alo ti ve viau tho mai kal khom tela chuan lin chung kwai hi an van lo mak em mi mu sit an ching bok si lavender meu po aban bun te chu sakin a thi te an lak sak boka chu po du tok lovin ruma an lakal hnan zui bokania tiin an phun tamur mura ma se lini ero chuan dot vekani kha min pu hming chiat atum mai ani ala ti ve tang a thian nu ero kha chuan ka ti palu tu ko hei hi ka du wanga ti ka ni lo lini hian ti tura min nor lui wang chawani min ngai dam ro o ti in a pars le a chhunga banbun le thi om te chu alo plate be zai thunga in soi fi hlim chu tum hle company lar tak tak atanga michal lang local khom ani hlom bok si a lin group ne na an tho ho na te chu an chu chat ta mya mai chu vele lini chuan shani min ngai dam ro hetiang mi hi ilo ni ti ka shat lo wanga ni hetianga kan group min tho pui du lo zel chuan kan chung ko sum don na hi atla chhewek mayang ti in chaplo chau chuan alo ngen ta chu te chu kan thu ani to hlei nem alo ti sak mya to si yan shiatal ti in a champui na chu angen le shama ani po chuan voin hian kalung iti oilo tak zetani kan tura theu hi kan seng thinania alo ti san mak to bok chuta apa in lo kholin alo hau shep le ngal yan shi chuan sheni chu kai chhuakin engwangin nge ini na kalaka isia plata kan zong reng che ti po ishevek sia min fiam kwal mai ti na em ni ti in lungoi vak lo chuan a zot ka fiam kwal phak ini reng em ni kani na hi chu khovel mi telaka ka thup sa shim shim alom uncle contract mai maya in nei kan ni hi lo shil lo che po ni la apoi viau em ni shenin alo tilet ve tamai ani chuan atira tanga tun thleng hian engril rudang lamma kalaka hian ilo pungai me alovamo ti in yan shi chuan azot li a uncle engei soi omzia ka va she thiam lo ve kapi adam te chuan kanin chen don kha shani chuan alo ti le zel box si enge dik lo na ka nei itan hian ka thatok lo em ni kha pa wang kha ani mo min kal sani tum junior rakha ila hmangai reng em ni yan shi po chu a por to hle hetianga in hnial hi ka pe lo ania in hmangai na atel lo chuan nu pahlim tak kan ni theilawang shenin alo ti le a ania hnu kapi thathun po nga kher angai lo chu anin hnial thin rim tel tel to anin du ton reng to a ma se an she thiam bok si lova midang duwa chuan anin ngai ve ani kha ipi ban bun hi lo pele tang che kanin thenna le kha chu kan inai lo thon mai don nia ti in shani chuan a hosan tawang wanga junior lo chuk chu yan shi chuan a kor o ma chuan lo tham sakin thatakin en ko lang che ani lo chuan i chak lo viawang a lo ti ringota pakhatala chuan angai na alo shelo em mai le ngal shenin anin chung awara rual chuan anu le pa te anau te chuan e heu
kan phar vari pawh chu alo haw leh ta e mi hausa in lian puiha chen chu ining deuh tawh tiin a em ni he inai hian itan hmun a awm tawh lo mai ang tih ka hlau hle mai an lo ti ngal ringawt a engwang ngawtin maw he in hi kanu in min ro chun ka hminga awm ka in ani hi ka duh hunah ka lutin ka chhuak thei tiin hriani chuan alo chhang let ve leh siah siah mai a Judy la chuan kapa i hre thiam mai lovem ni ani ang mi luh lul leh sual lutuk hi tu chhung kwa mai in an enkol rei pe lo topang ka ti kha ian hria pawh in aning to ani dawn hi alo ti ve leh hrama apa la chuan an mah ni in an hnawt chhuak tak tak che ti na em ni alo ti hluai a ka soi pe ri lo ka chawl hadam photang bengcheng suang cheu aw tiin hrenin a rum lam a pansan dai apa te chuan an mak bazar zovin a thau saw hloi hloi an lo tum te reng nen an rin aia hma in an fanu chu alo haw leh ro si a an uiin an lunga awi thei lo chuti laiin lini an hmuh tuma a thil sawi te kha an hre chhuak ta a hrenin ian hren a te in a chhuah sana midang a nei phawt chuan an sum dawn na te tham viau mahse lin group in an invest tur thu sawiin alo tiam leh hman tawh ani awm e chu tal chu an tih hlawhlin a ngai dawnin a lang ta midang an neih tir vat lo chuan lini pawh in a rilru alo lam le daih mai te chu an hlau leh bawk a pathlawi thar lam ve tho khaws a thei fu si kum som nga mi vel chu an nu beri chuan alo hual ru leh dim diam tawh chu ni in amana tan pawh cheng nuai thum alo in huama ian hria te laka chuan engmah tham ne lo mahse an neih tir chuan lini hnian atangin pawisa tam tak an hmu let dawn tlat zan in la lai hian in nei rawh se tiin an phur leh tawh hlawm khawp mai chuti laiin ian hria rilru na leh lungleng pawh chawlh tui ning zu dawnin a thian te nen barah chuan an lo thu bial lai a hriana hmeichhia wanga a rilru na an hmuh voi khatna ani bawk si a mak an ti ang reng viau kanupui chuan mi padang hmangai a nei ni ka tluk lovani ka chaw lo wal ka tawng ta nih hi tiin a phun a a thian te la chuan nang aiin midang a duh thei dawn em ni tunge chu pa chu ni reng renga mi nupui te alo tih buai mai mai zawng chhuakila soisa hrepila ni mai lawm tiin an lo in soi phur ngal em em ringawt tawh kanin ton hma dei atanga in hre tawh lawm an nih zawk ke aiin a hmel tha em ni ke aiin a felin a hausa em ni enga ti nge hreni hian ke aia a duh zawk tiin ian hria chuan alo zawt leta hmumang si lo chuan ai a teuh lo mai a tluk thlawt lo che an lo ti ve ngal ringawt bawk junior a thlalak te chu an han google a rin aiin alo chhelo leh phian si aw a chhevak lo riau mahse nangmah i tha fe zawk beidawng mia su hreini chu i duh tak tak ani chuan hmeichhia leh uite a chul nel peih peih an tih kha kum khat chhung zet awl mia lova zan tin i lian chil tlut tlut chuan maw ala duh ve em em ang che tiin a thian te chuan an lo fui pah so so a an thusawi chu a thawk tha viau aniang chu kalpai chuang chuang tawh mahse secretary bulah chuan hren te ina kalpui tur chuan a hrilh ta tho zanria kil tura hreni alo thaw chuan nuthangi chuan alo tlawn hle a ian hria nen in then chu a zia lo hle mai mahse poiti du su chhungkua i nei lawm alo ti sur sur a ni e inu sawi kha adik chia hei hi in ani a i lo let leh na tur ani apa chuan alo tui ni ve ngal mukin ei lo em ni hrenin alo ti let dai a hei kanu le kapa te zara eya nung ve mai mai ni kha khatiang khan swal thiam chhuah zia su Judy in alo ti ve thung tuma in min chawm lo he in hi kata ani a in om ve mai mai zo kani hi kanin te hi hral in lo tum ngot ngot ange o ka phal teuh lo ania hrenin alo ti le ngata a thil ei tura chuan damdawi an lo pawlh ur reng tih hre lovin a eya alu chu dawm vung vungin ni ko hre lo ang mai chuan a awm chho ta
anu le pa ten pawna an kwa chhuah lai te chu a hre ruai ruai a zawi vek tawh a che hlei thei lo in chu hral mia suang che u a ti leh lo lo a kan hral dawn lo pasal i nei dawn zawk ani hi Mr. Wang ania kumsawm nga mi vel a duat thiam tawh viau ang che hlim deuhin hun iwa hmang dawn nia tiin in chhung lamah chuan an luh san ta dai a van nei thlak takin ian hriat te kha an lo thleng hman hlo a karah chuan pawm lutin a hawpui leh dai a damdawi an pek kha ala thawk thang reng si a karah chuan an in dut ta mawlh mai secretary Kim a pawh a lai leh tlat tawh chhuahsan vatin anu chu tul lem lova chuan a va khawl ta ringawt a zinga shani alo har chuan yangshi an ngawi ringin alo en char ti a han hmu zallam thil thleng chu a hre chiang tawh si lova yanshi an abul atangin alo hril leh vek mai a zak dewa a ngai thla zo ngam ta lo in then pawh chu tumluih ngang chi pawh ani tawh lo a chung ten kumsawm nga mi hniana hral an tum thu te chu a sawi a yanshi chuan chutianga mani thisen zawngpui a pa tan phei chuan a ril a rah dik tak mai chutia pawisa siam nana an han hmang duh mai chu rap thlak a ti hle chuta an la hrai rui zui ania an phu tawk hriamna pek ve hlak chu an ngai dawn ani yanshi an pui i duhem tia a zawh chuan keimah ngein ka bei le tang mahse ni hnih khat chu chawlhmin pek a ngai dawn ani tiin a dil phalsak ani hnu chuan junior a leh a hrih hruai te nen an in lam chu an pan ho ta khup mai a anu leh pa te pawh Mr. Wang an pawisa alo transfer har lutuk mai chu an lo buai runa sa tawh mai hi alo ni a mahse lini hnenah hreni pasal nei thu kha an lo va hrilh dim diam tawh a investment sum pawh alo thon thuai tur thua alo chhan awangin an thla chu ala muang deuh judila chuan nu thil tha deuh min lei ve ru aw alo ti ve chen bawk a duh thu an lo sam nui leh vur tawh mai le chuti laiin hreni chu in chhungah chuan alo pen lut ta midang te pawh chuan an lo zui lut bawk a Mr. Wang a ina tura an ngaih kha mak tak maiin an hmaah chuan alo ding zar mai le ka in ania ka duh hunah ka lo haw thei ala ti zui ni i lo haw thei lawm mahse ivan lo kawi lut hnem ang reng ve a pa in nui tlon pa in alo ti enga tinge i hlau deuhem ni i fanu i hral lai khan lau hmel ka hmu ho si lo kha hrenin alo ti chuan ka fanu ka hral lo hrim che nun nuam zawk i nei theinan Mr. Wang a nei tir che kan tum mai a lawm tiin alo in sawi thiam zunga ani mo miswal tak nupui te kut thlak ching hur her bok si so neila ka nuam sa ang mo thidai sila min duh zawk ani lo mo pa ni tlak pawh i nih lo hi nang ni nen hian chungkwa kan ni tawh lovang hreni thusawi chuan a thawng hlawm viau aniang nuthangi pawh chu a phawk hru mai mahse Judy chuan a ho emei chutiang an a lo teih alo ti peka adik chia man atang tawh khan ka fanu i ni tawh lo hrim a pa in alo ti ve leh bawk junior a chuan ani hi top hacker lavender ani hi dingsheng technology din chuak tu ani bawk hi musit ve khanglang suang cheu alo ti ve ta a oi lo lutuk maiin an lo nui zat hle lavender te chu tlangval hmel tha deuh a lawm ani tiin an han Google a junior a leh hreni te hmel chu alo lang tak wau mai le an hlau thawng tanta khaile helaya pawn lam mi om zong te hi an bungrua nen khan pai chuak vek ro u hreni chuan alo ti ta hmia mai an orita chel chul mai a pawn an pai chuak ta ipa tak pawh ti hian min ti du amo inu leh pa te i hnawt chuak ngam amo ivrap thlak ve an lo la ti ve changa rap thlak masa zawk chu nangmah ni in ni min hmangai na chete pawh in nei lo tiin alo chang let ve ta sak mai chu le suitur awang ta chal mai a lawm chuti laiin lini pawh yanshi an alo do ve meka hreninu leh pa te chu engtin nge alo thawh pui tih hriat vek a duh ani
lini pawh a tirah chuan in puang tha duh lo viau mah se thudik chu ziep thei ani si lo Yanshia Thin Rim chuan Lin Group nena investment alo kalpui tawh chu tih tawp a duh thu a sawi tamai a an thawh pui tam zawkin an lo tih tawp sak tawh bawk si a ngaidam a dil ta chul mai kei hi ngaidam thei tu che kani lo tiin hrenin hnenah zawk ngaidam dil turin alo hril dai Biberi pawh adam tha tawh hle a hrenin hnenah chuan banbun a pek kha a bun lo chan a zawt a to si a ka bun ui dewa tiin a chang bunro a hlutna chu lu chhung ko thla kal zelina kanin ro chun kan mo nu sial te hnena kan pek thin ani kha tiin alo hril fi a api chu alaka a that em awangin hreni pawh hian angai na hle a yan hrianin hian lo in then ta tak tak pawh ni sela api ang tak taka en chhun zoma ngai ven zui zel hi atum ani ani la chuan fa hi nei vat te u naute hmel tha le dawm deuh mai om tur ka duania tiin alo phul le hlut thina ni dang anglo takin engi pawh hreni laka chuan angil nein alo be tha hle a baka lekha zir chhun zom zel adu thu te api bula chuan a hril anu le pa te Europe ram hrang hrang tlaw a zinkwal char te pawh an lo haw ve tawh dawn ani awm e eng ang mi tak ni ang maw hrenin tan chuan a phur awm rualin a hu phur awm ru zek bawk si nuthangi te chhung kwa pawh in chiap zet mai ah chuan an in vom lut ve ta a an in hmasa nen kha chuan in nom hlei tak ani hriawm pawh an ti ngang mai Judy chuan ngai dan dang deuh mai a rawn chhawp chhuak thut a pa kan company hi a zui ral lo chauh tawh thowa hral dai la chuan investment lam hi ti viang u nakin hun thlirin kan hlawk pui zawk ka ring tlat ani foreigner pa lar tak investment ti thin kha kan thawh pui bawk anga tiin a pa chu a thlem ta char a a tirah chuan a pa chuan rislak chu angam vak lowa mahse a tawpa chuan hreni aya hausak an tumna awang chuan an rem ti tlang ta a mahse an hriat mi lo chu an thawh pui tum foreign mi hausa an ti kha mi bum hmang an sum eiral sak zawk tu le diklo taka sum dawna kalpui thin alo ni renga hreni te pawh in chu hrevek mahse in rol buai an tum tawh lo junior anena titi pa a thil an ei mai lain yan hria alo kal nola enga tinge ka message I chan thei me lova in lo in date vel mai ani mo tiin alo por ngal hle uncle ka battery lo lom kalo mulo shimshima hrenin alo tivat uncle a in la strict si wal senior deuh ani to shimshimang tiin junior a chuan hreni chu alo hrilu sura enga senior te min tia lo I hmel en hian I yang to bik vak lo o engtik kuma ngei pian yan hri chuan alo ti chera kumsang kha zakwa sum kwa pakhata tia alo chan chuan ha kwa khata mo som kwa a kapiang o nang ain kum khat chein ka upa ni chu engtin nge hrenin a ko che atili a junior min ti alo ti chuan kei uncle min ti thunga kum khat chein kanin thlau si enga tingi uncle min ti bik alo ti chhaule chan ta iu pat hmel bik emalom junior a chuan alo ti zewa te sham che chuan ino pan hmel bik vak lo o kum som thum chuang ni ve to tho kha alo por tol le ngal nya engpo chu ni se kawa hom ma saput mayange tiin junior a chuan a in thiar filim san ta a ka senior hmel viawem ni yan hri chuan ala ti tral uncle nang te chu me che tam takin chelo an ti chelom tiin hrenin chuan alo nui tlon vela uncle ti in min ko to bik su ani engtin nge ka kawang che diara boisuk fu chiang te a ti nem ni hrenin chuan alo ti wang le vela the ngil zok mai te kalo hmu na chan zok tak che chu ka pa ten lo ho to a mu che an du ani an ngak reng to che ania yan hri an ati chuan asam ro hle
a lema in nei mai kan ni bok sia ka zam e a ti chuan a lem ti ve za chu midang du i nei chuan soila ka ti lui lawang che ti in yan hriat chu alung oi lo le chep to in an va thlen chuan pulu te nu pa chuan hlim takin an mo nu chuan lo lawma an lo be bor sheni po chu a ha dam deuh huaya kanu ka pa in lo dam tha mo ti in a ko ve ngal thei mai nia te reng mai a nuam lutuk yan hriat nen po in la zin dun ve don nia a topa chuan kan fapa in nupui fel le hmel tha deuh a nei che hi kawan lom tak em anu chuan a lo ti chel chu la Mr. Lua ero chuan inin nei po khan kan lo ho man ta si lova thupa choinan hei hi min pom sak mai ro u ti in million khat a lo pe a pilui po chuan million som a lo pe ve bok sum le pa ya chuan an boy vak lo ti a chiang viau chuti lain lini a lo lang ve no la nute pate Europe atangin in lo ho hlim hlol ti ka lo hria a ka lo leng ve mai ti in a lo in la polite le to khop mai lo leng ro ti in thatakin an lo dong song ve thowa pi ber ero chuan ka chaw reu mai ka va mu ha damange ti in a tho sana kapi min lo hak ro ka lo kal ve don ti in engin a lo zui bok sheni po chuan ka kor hak hi a shom deuh tlat ka han thlak lok ange ati chuan yan hri an ka lo kal puyang che a lo ti ve dei boka lini chuan yan hri chu aw zui le sham ma se nu lui chuan nu pa te chu hote a po anin zui zel alom enga ma ngai du su a lo ti maya an bula chuan a thu ve ta ringot yan hri chuan sheni chu a lo kwa thuta enge diklo na keima hian du khop lo na i nei kein siam thave kang ati chuan engma chu tiang ka nei lo i fel lu tu ka lom ti na lo chang mai sia ani le enga tinge min du ve thei me lowa ati le ta angoi ta krenga chuan a poilo innor lui na chi po ani lawa lom vein thlak ro ati le maya sheni po chuan yan hria thu soi te chu angai twa chhun zoma engtika nge ka du lo che ka ti ring le min la sop top si lova an chung kwa lai hi an fel box si heta om ve reng hi chu ka chak ve reng asin ma se in nei lem chau kan ni si a ati sapa yan hriala chuan junior a chu du zo ka chuan angai tlat box si a buai thlak chho khop mai sheni in thlak zo in hnuai lama a chuk chu lini chau kha ama in a lo thu lo to a midang te chu an lo mu ha dam vek ka lo ni za a hnekin sheni lo chuk chu a lo tong le chan ta heng tuna i thil nei zong te hi kata tur vek kan ni hi kan chung ko ni hi kanin po ma yan hrian nen po kanin ngei em bok nang hian ka din hun hi kom lo hlanin mi lo chu sakani a lo ti le ngal ringota kanin ngai zong to hi iti fowa nangma chau hian i lo du te hi ani zok lo mo kanu po in yan hri an belnu ala nei ngai lo shima kan ina po tu ma alo la shwai ngai lo nupui nei atum lo mo kalo ti man hi ala sin ti in kabula ni chin lok khan asoi sin shani chuan alo ti ve ta khawa chu po ni se keima alo min nei atum te chu nia kha ka chu in chung karwa man na po ani mai theya ka she ve lem lo ma se i ngai poimo tok lo wanga nyang chu i lo ho lo kha hetiang hi kan ni chho ta mai zok chawani tuna chuan yan hria nupui kani to tlat shenin alo ti le phei chuan lini thin rim chuan ben mai alo tuma akuta chuan alo man saksi a tlu der ta ringota do kana te chuan a chal te chu a tau thi vel chu rem changa la ka sheni chu miswale nun rong takanga lan tir chu atumani an thoma chuan pulu te nu pa po chu an lo chuak phei ve le a an hmel a hmu fe le chuan lo tra khumin an mo nu chu miswal tak le nun rong tak ani thu soin alo hek zota du tok te nangma i tlu der ani kha kan mo nu i mo pu ve zai le ka hmureng che lom engin alo ti ta si pulu te nu pa po chu linin dot a shila wang chuan an lom lo hle a
I rilru alo che mai mo nu tampon ka du to lo che engin alo ti le chuan shenin my girl tiin adara alo kwa deuh ngei nangma atlu ini a thole la ho to ro I thil ti zong zong te kha kan hre ve lo tura inga yem moni voi khatma kan in chung hi lo rap to lo la biak po min lo bele to ngai suang che tiin pilui chuan a hau ta zeka zak dewin an ho tir zuita ani shenipa te po an tho puipa diklo zar zovin an man tel ve dai mai hi alo ni a poisa diklo taka an pe pun ba ka mi pat me chiat na lama sumdongin arukin an lo tal na viau mai alo ni a ani na taka chuan linikha rampo na khan alung lam thalo in enkol turanga va ombo char char angina in soi takna a dot ve kalo ni foreigner pa hausa mi bum ching deuh an ti nen khan an lo in nei ring to zo kalo ni a ti chuan adu anga a om nom sak thei tak lo hnuwa yan shi kha nei tumin alo let le mai mai alo ni ma se tuna chuan a thil ti swal man telin engma nei lovin an company po thopui nei to heklo chu an tluchia chu ani tamaya ura chu ama bok chuan a seng le ta tak tak mai ani chu sheni chu yan shi chuan lo bia in a computer a chhiat awangin office lama chuan pui turin a ko pheya chumi hlan chuan junior chu yan shi thian te khan va dopin mi nu pui zar buai ti in an lo va pu ve thung computer la chu alo chetop si lova a thian te chuan yan shi chu an lo khol champa isha swala niang hepa hian inupui kha alo du reng reng hlei niam mole bial nu alo nei ring alom hei thil sha fu lo omani karing soidun mai te u an lo ti ta dai maya sheni chuan lini chan chin a sha te chu alo shila pui ati pui thu te a soi tel zeu enge puina lini te chu ka bial nu ani ngai reng reng hlei nim ka du ngai bok heklo chian angin alom ka en yan shi an alo ti daya ani mo ma se enga tinge mi zong zong in ibial nu hlui ani thu an soi vek bok si a lini po in a soi kha an soi rungota ke in ka soi ve em ni nang po hi junior anen khan in ngai zong ani lom ni engmo oi omlo e bial nu ane na rei to an buai na chu chin felina om chho tan ta ani du inei reng rengim shenin ati le chuan ni ye yan shi chuan alo ti vata tunge kabula ading keima mo nyang chu ka voi khat mo na chang che khan ka du dai to che nang po in min du ve to la ke po in ka du na che chu are to mai sheni chuan za hmel deuh hian alo ti boi na pa atopa chuan anin du thu chu an zep thei ta lo ve ve e tuna chuan honeymoon mang turin an sin kwal thei ta chungkwa a zanrian ei lain sheni chu alwak alo chuak thuta an vai in tes ngal chu nawa lo pai ring maya yan shi po pa kani don ta e ti in a hlim hlia a chung te la lo hlim ve bok mi pa nge me chai du zok tia shenin alo zo chuan a piang piang hi an tha ni mai ani lo chuan phir mi pa le me chia te hi ni se ti in an pa chuan du thu alo sama vane thak takin mi pa le me chia phir an nei ta tak taka an har dun buka an ni po chu an ti buai thei hle ma se ani hi zong pocket money an pek tam deuh hi chuan a khile vur thei mai zela an fa te om se lian tu bera chuan a chang chhauta ani ole khati zong kha tunrum drama chualo ni le ta a drama thara kanin mole cheu don nya o